ni tin trong trai lo poesia ka sil do chia asan su kan trong trai na kal tlangat mal sumata takan don tur hi kan trong trai lo chu kan don thin lo wanga nia unaw tu mitam tak chuan dil te kan thunga ni tro ni ma sela jacob abungli chang nia chuan in dilo awang in nei lewati mundanga phai chuan dil ru ti chuan peng chewati mitam tak chuan kan dil na te hi o lalpa hi min sang vek lawang ain thlesun om vel om te kan ti thina ni ma sela dil sual te po kan lau in dil dik lo awang in te ti boka ti de kan tran chan thin ni ma sela ka shirang chu kan dil dik lo chon lalpa min chang lo bai don alom ni ma sela kan dil lo awang kan hmulo a chuan dil ru ti chuan peng chu te thlatani dil ru ti chu in na yanga te thlatani unaw tu testimony kan ya mania kan thian te ho so kan ai comment marcha kan ai chak lo to ga mai marcha te lo chon so hi e har kan te do tlang puya chuanin marcha ai kan chak lo to ka ma se kan deal thangam silwa ma se kan chen pa pakhat khan avo deal ta roya ti chuan marcha kan ai tur khan lo bu se free cha khan lo da chu kan chen pa chun avo deal chuak ta ni chu kan tana da reng mal sumatam ta kan tana da reng hi kan deal awang kan nei lo the ni chu male chumi awang tak chu ni bible chuan in deal awang in nei lo waron ti takha ni ma sela una tu kan dil tam takhimo dong song thei turin keima ni lam pangpui ado thleng kan siam re mangai entina tian ngai tu teng o mi pakhat chuan exam na lalpa pakhat na min ni ti ro ta se engtin nge pakhat na ni tur chuan una tu ai boss atiang kan ni chu ai boss yang nasta kan ai boss yang trong trana chang tur po hian una nu keima ni lam pangpo ado thleng kan siam rem lawa van lat trangaron tatur anga thil kan ngai ringot chuan chana kan mu thero ni chu keima ni lam pangpo ado thleng kan siam rem ngai ni chum khat chuan telo rinna mitam takhina na playa an mangchu kan tia ti chuan in ruwa sun nan chong trai vak vaka ni ma sela unaw tu ma lo imbo selem lawa ni ma sela no pang pakhat chu atuk zinga chuan ni hlia paron ki ngan ti ni chu unaw tu pathian chuna chak em ani keima ni lam pang hi ado thleng hi kan dil tam takhi dong song thei tur ka imbo se pho chuan lalpa hian unaw tu kan ni dan turang hian kan dil tam takhi min chana du ni chu ni ma sela kan dil tam takhi dong song thei tun keima ni lam pang kan imbo se chuan silo chuan unaw tu pathian chana hi kan mu don mi lo ni chu in dilawanga in hulo a chuan unaw tu kan hulo a chuan hallelujah amen lalpa chuan dil ru ti chuan peng chu ti hi a thu ni lalpa na thu mal so no se